Buckingham Palace ahuan malam defadil par a engmoi tak tak te part wana khan karonda tin savate nung chate karonda tela tun truma chuan ahuan le lam a par var te ne na a in mix na lam kha karonda dona moi hlom ko maya tin cherry blossom kan ti po kha a vul nal em mai mitam takin kha an lo lan lo in post choi boka tin chu ti rualin a thenin thelei an lo lom em a thenin savan lo lom em a tin nau pang children park khan siam boka anuam em boka ni tin chu mi pia lama chuan he muna hian an huana kan han kal hi kan han ha deuh po khan ha chol na muna ei tur kha mun rang ranga khan an lo buat saya tin kantin nuam deuh mai alo boka tin lunch ai na tur khan athan pa in mun an lo siam boka chutiang khop chuan he huan Buckingham Palace malam hi an ti tha MIPUI te tan tlo theya an siam awangin moi tak mai le mu nom taka an lo buat sai hi anuam kan ti tin dafodil hetiang anga mun khata par chi rang mai an lo da ringot mai po hi rilru atihlim tham to a chumi pia lama chuan hemi avul lai hian cherry blossom khalo parvul chuk mai boxinen MIPUI hian noman te ema amaro chi thingkung kha ana atlak lai nia ei aro vek ang hian alanga ma se chumi po chuan atinal letling ani anin chei moi em ringot mai ni chu tiang vel chu kalphung ania soitong khan ran mi ten an duata savate an duata an soi salo wangin savate le theleite nungcha te khan MIPUI mishing te kha min ngai na nge ni kan bul na ya an ron oma ei tur kan han pe takang kan kuta tang khera an ei tir te nuam kan tia tiang chon mi tam taken kuta tang ten an ei tir ani chon pang par vul moi em mai han mu hian rilru atilim em maya heng pathian ina athil siam te pang par moi tak ten dal paro puizia an ron tar chuaka helaya ka ngai to na lo om thin chu keini hring fa te hian pathian min siam tu tun ai hian hre chiang zok ni ila chu ama faklo hian kan om thei karing lawa tin he ko vela hian sual po kan om hi karing lo ma se lal pa min siam tu kan hriat chian thin lo wang hian evi le adama bo chet na wang khan suala kan lo luta chung te wang chuan pathian ngai saklavin kan nung thina kan om thina chung te wang chuan in har satna mishing te yang kan tong fo ani amaro chu thil siam te ro chuan lalparo puizia anron tar chuaka anron pho chuak thinani aro pui tak zet ani MIPUI te mu thei tur le MIPUI te na kan huan kan vati thei mai tur khopa tlang nel thei na mun he kan lal nu te Buckingham Palace kota an lo siam na chang lo hria hi aro pui ka ti kal to zong ten nuam kan ti vek po ka ringa tin a timing hi a important ve to pa poimo to pa chu March thlale April choma lam hi avul tam tak lai February thlato patangin ani chutiang chu adin munania ro pui dam thlak mit adama rilru po anuam athoveng ani heng thil moi tak te han mu hian thil dang lam thil ngai tuan dang thamin thlir tir lawa apar moina te thing han moi zia te le hain choi tura an lo da an han thiam zia te heng hian kan ril tru atiha dam song ani ti kha kan soi du ani zawai chunga lom thu ka soya ka channel te min lo hlut saka ka video te min lo thlir sak thin ti ka hria thian kalom em min la subscribe lo inom chuan khonga in subscribe button kha in lo metanga anexa hian video dang munom deuh ron dale kalau tum don nia in zawai chunga lom thu ka soilal panmal som vek chero se
Palace kot pei khania St. James Park kha achak lama keno mama ro chalai Buckingham Palace kot pei khani chuan eta hian khulai hukan mo cheri te po avul chu maya mitam takin an pana tin he daffodil par lai hian ni china karan so angkhan apar sin moi tak tak te a oma chu ti rol chuan apar fo te po kha omani chung te po chu ka theng tok khan karon fokasa nomin ti karinga tin mitam tak au palamin hetiang ram nuai huan te hiron tiro mo nuame in tia wangin karon ti tang ani ti kha min lo sia sak don ne tin hei hi avul reng do don lawa vul hi atop trek to avul lai tak kanang hi kalom tak zet ani
assez dedans. On peut descendre là ou pas? Mais en fait, c'est. Tu veux y aller ou pas? C'est le. Je crois que c'est là, c'est le Hyde Park. Parc St.James. Je ne l'ai jamais vu ça. Regarde, t'as vu les oies et tout? Buckingham Palace huan malama pangpar te daffodil tele cherry blossom te karontar lang to te chuan Buckingham Palace akot vela khan kan lakuala chuan hei tu na pangpar kan mu hi asi zona zirzelin pangpar hi an thak thina samara chuan pangpar chidangin an ron thak leanga tiang chuan hemi enkawl tu te hian an enkawl tha ringot mai ni achak lam le thlang lam kong pui ala inkara hian akala kong pui chuan achak lama le thlang lama hian ainang chin design an siama chu an pangpar chin po kha ainang chia zelani hei hi mipui mit po afuthei nuam kan ti paitol ni ma thut te po chu du tan an phala tin thalak te po an phalmaya amai ro chu ana zonga mi te an kal lo na turin ti in pal chuan hung thawani kata khan thalak do awanga valu tram te kha anom ve thawa an hau than lem lo ti kha kan soilang do tuna yan pin chalsa aum lai takania chuan kan lakuala amaro chu tun ma angkan mipui hian an bore em lo he saturday ni chu chung po hetiang taka mishing an tlemi amak katia enge chan le wang niang o ti te ngai to na min nei tira tin ruwa kha dar thuma sur don an tia wangin mipui an ron kal chuak lo po ani ve mai theya amaro chu ti lawa chon mipui hi eng lai point tori si an tame em thin ani ka soi tuang khan kumsang ni le som ni le pali chunga khovela mipui tena antlo tourism te tourist tena antlo na sat ber khuwa kha an han soya ta chuan pakhat na kha Thailand ania pani na hi UK United Kingdom London hi an ni ti kha an ron tar lang ani tourist cha ta khan chawang chuan UK hi kan soi tuang khan thlo na hi ni tin hian aron tum nem em maya khovela thlo na tum mun lian ber polan soi ani nge mi hi 1 million nuai zavel angni chumo chumi ni chuan thlo tu kha kan tam ve hle ni ti kha kan the thei ome engpo ni sela England chu soi tong khan ramni tlaseng lo ro rel tu ania chu chuan London an opta ania chuwang chuan London kha chu history ropui tak omnamun ani ti kha kan the thei ome mitam tak khoya nge engram nge ikal chak imu chak ber anti chuan history lama tuimi ta chuan England anti thina marse history tui lem lo ahua lam du chi anni chuan atlang puin USA anti thina ni amaro chu zirna lam pang hoizau deu history lama hoizau deu reng chuan England ram katlo chak anti thina ni abikin mizote tan tinge kan ti chuan ramni tlaseng lawaro rel tu anni pia lama hian mizote tan hian history an nei ro pui em maya Welsh missionary an lo chuaka anni awanga zofa te hi Christian kan lo ni tani tun man lo chu ma in Christian kan ni lova lungbul thingte an bethina chutiang sa khuana po nei mu mal lo kan ni laya anni Welsh missionary te pubuang te ho andron kalatangin Christiana minletta voini khangin England hi kan ta em rigot mai ni mizo te zofa te hi England kan kal to chuan an signboard trim hi sap trong fek ani awangin English ani awangin zofa te tan khan ahar sa em lo tlat maya
le kha kan zirin Mizorama sap trong kan zir tel tlata vai trong ero chu kan har sat fo amar chu English ero chu tu te po in kan ti thei deuh tho mai zela chung te wang chuan konga kaldonila transport a chuang donila khoimuna po kaldonila English in lawin ziaka chu mai ni lova sa phawi an polite em a kan thil hriat lo te hi han zotila an hria ni chuan chiang takin min hril thina an hriat lo chuan ka hrelo khongai takin min ngai dam ro an ti mai ni chu ti khopa polite chuan ni amai ro chu India toy te in kan soi sel lokanga vai ho khoya nge ka kal du na kha kan zot ta a shami alo ma se so ti lama son ti in akoka ke ni hrelo chuan a hria moniti in min ko mun lam chu kan kal ta fanga thui tak kan kal to nuin kan han zo tamidang so tilama son an tile a kan kalet le ngai thina ni chu tiang khop chuan vai ho hian an hriat lo hria anga lan an du hi apoi katia mizo te po hian kan hriat lo chu hrelo mai ngamila kan hriat chu hria ila hrengamila te chuan mi kan tran puina konga po huai sen takin midang te tan mal somna kan ni pha theiani ti kha ka soi du a kan hriat lo si hria anga lan tum tlat te i thil hrilek lek si a chiang si lovina kan an soi ve vak thin te hi apoi ka ti a chu wang chuan kan thil hriat lo hi chu hrelo ngam mai la kan thil hriat hi chu hria in omila kan hriat lo te kha i in zot ngamila hrelo ni kha izak lawang u ti lai kha ka soi duwa sa pho khan hrelo ni kha i an zak lo tin kan tan kan hriat lo kha min za pui lo chu tiang bok in an hria ani chuan min hrilanga tin a then phei chuan a mun thleng pon min hruai hre lawani kha tiang khop khan an nun hi a hian en ton tur tam taka omani kum mei le chen kum som thum le panga kalo om ve ta a chu wang chuan an ram mi zia nun anga han nun ve te polite te kha kan chin ve angai ni keima ni namzia ken ko reng ringot khathil dik ani lawa i mizo kan ni na chu kan keng ko rengang amai ro chu he aramina politeness an nei dan te thil zir tlak an nei hi kan zir chuak the ni ka thina ni chu chuwang chuan mason na kong a hian in zir chuak zelang zo fa te ti kha kan soidu ani e kalome tin min la subscribe la bin omani chuan khongai takin min lo subscribe don nia kapangpa da te mu nom in ti karinga hi Buckingham Palace kot ani ka soito kha hetiang khop amun moi public ta na Mipui ta na an lo siam hi aro puya lenvel anuamani picnic te pon phala tiang chuan ei le in tur ten kinga mi ten an vaia fai takin an om namuna bollo pai mai lovin bollo boma fel takin an pai le mai thina ni ti taka kan soi zelani in zawai chunga lom thu ka soye